Khaile, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel min lo thlir sak thin tute, in zavaiin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Pialral kawngkhar, Pasaltha Taitea, Bunglina, Ziaktu, RT Hauzel. Taitea leh Rodawla han inbuan chu Rodawla chuan Taitea ke te chu a va thai thin. Mahse a thai phet thei bawk si lo. A ngheh hian a nghet tlat mai chu mak tak hi a ni. Chuti tak maia tan a lak lai chuan Taitea chuan a beng bulah chuan Kan tang ve ange aw han tiin amah lah a hang bawk nen a thlan te chu a tla ve bawk si. A tlet hian a tle hliau mai a, thenkhat phei chuan an lo nuih zat ngang mai. Chutah le, Taitea'n tan a han la ve ta chu Rodawla chuan dawl zo lovin a phawi kang ta nawlh mai a. Bawhbel lama vawrh a han tum chu han ngaihtuah lehin a nat lutuk a hlau deuh chuan bang deng dawt khawp chuan a han vawrh zui leh mai chu. Zawlbuk chhuatah chuan a tla zawi hnawk mai le. Tlangval ho chuan lo bawr nghal laih laihin amah lah a zawi bawk nen a thi ta mai em ni tiin an hlauthawng hman hlawm hle mai a. Mahse reife hnuah chuan a rawn thaw chhuak ve leh thei ta hram e. Val upa pawh chu a lo meng kawk kawk mai a. Chuti tak maia hnehsawh a mi inring ve lai bawk maia han vawrh mai chu mak ti loh rual lah ni lo chuan Tlangval ho lah chu an lo ri huk mai bawk a. Bela te unau leh tlanga lawm lutuk chuan Taitea chu an rawn kuah chuk chuk a. Patling ho mak ti lah chu meng phar awn awn in an kut chi lo hawi vak vak ringawt mai a ni. Reife an han bawi sawm hnu chuan Rodawla pawh chu rawn harh ve leh tawh in mahse a zam a zal in a thu peih tawk chu a ni e. A tha zawng zawng hmang zo ang hrimin a thu thlep nun mai a. An biakna te pawh chu a chhang tha peih meuh lo zawng a ni. Buka leh a thiante ho pawh chu an rawn ding uai a. Khawnge, sawtiang mi ang bar lo han hneh loh mai chu le tiin a tlawm la kher mai. Khawnge, keiman kan buan ve teh ang a han ti lung lung a. Ngeng chhuna thin chu a khei ve ta zar mai. A nau mi pawh tling lo, chuti tak maia a rawn khing duh chu a thinin a tuar ta hauh lo mai le. E khai, chutin in ti dawn maw? Aw le, rawn ding chhuak ta che. Kei pawh Taitea aiah ka rawn ding ve ange, lo ti ve zatin midang zawng chu an ngawi thuap mai a. Val upa meuh pawh chuan lo tawngpawng inrawlh ngawt chi ah a ngai bik chiah lo va ni. An thu kal dan lo ngai changin inrawlhna remchang a lo zawng ru ran thung a. Buka chuan, I ngam a thu le, kha ti em em a invawrh kha zawng, ka ngaihthiam zawng a ni hlek lo mai, ti lung lungin vawrh ve ngei a tum tih pawh a hmelah chuan a chiang reng mai si. Khawnbawl upa fapa meuh leh an khawbuan chak inkarah zawng inrawlh ngam chu an vang kher mai. Chutih lai chuan an lal fapa ngur hlir a chu rawn inrawlhin, Khai khai, tumah thinrim tur a ni lo ve. Zawlbuk kai thar an buan mai a ni e. Nangni val phan chang lo inrawlhna tur pawh a awm hran lo, lo ti dam thluamin an ri deuh huk a. An thawm a reh lai tak chuan, Kungeng, keimah alawm min buan chak ni. Lo kiang teh khai. Eng anga chak pawh ni se, ka hma chhuak a nih chuan ka tlan dawn hlek hleinem, Taite chuan lo tiin tlangval ho beng a verh kher mai le. Buka chuan, A ni tak e, ka hma ding ngam a nih nak chuan lo ding se la, tiin Buantualah chuan a ding peu ul mai a. Ngenga phen atang chuan Taitea pawh chu rawn put chhuak zauhin Buka chu a hmachhawn ve ta ran mai le. Tlanga leh Ngenga te unau hlauthawng hmel chu khawngaihthlak tak hi an ni. Chutia an han inhmachhawn zet chu thil inhmeh lo ber hi a ni hial awm e. Pakhat lah an khaw palian ber niin pakhat zawk lah an khaw naupang ni awm tak mai hi a ni thung a. Sai leh sakhi ni awm tak an ni e. Zawlbuk a awm ho pawh chu an nui a zain Buka chuan duh tawkin a phek phelen thei ngei ang an ti ru rauh rauh hlawm a. An han en tawn thin. An nui kiah kiah hlawm mai a ni. Khawi laiah tak chuan vawr ang maw? tiin Buka hmel chu han en lahin a tak hmuk mai bawk si. Dimdawi lah chu a tum hmel hauh bawk si lo. A va huphurh awm tehlul em. Bela ngai ngam ngang lo chuan, Khawnge Taite, keima'n kan buan zawk ange. Han en reng reng pua thil ni thei lo tawp a ni, tiin a rawn pen chhuak ta hial a. Buka chuan, Awle, in duh phawt chuan in pahnih pawh khan min beih rawn nghe nghe teh u, tiin a lo nui huah huah. Taite chuan a u beng bulah chuan, Kubel, min ngaihtuah suh. Keimah alawm min beih chak chu ni. Eng ang mi nge ka nih ka lo hriat tir dawn nia, lo ti sa sa in ngaihngam zan lo chung chuan Bela pawh chuan a kiansan ve leh ta a. Chutia an han inpeih takah chuan Val upa pawh chu nui tha chung chuan a rawn ding chhuak a. Tlangval ho chuan thawm chhuah nachang pawh hre lo chuan an thlek thup mai. Chutia an reh thep thawp lai tak chuan Ngur Auva chuan, Buka, han pawt sei pah deuh ang che aw, a han ti chu an lo hre kim chiang bawk a. Thenkhat chuan an lo nuihpui bawk bawk a. Mahse thenkhat erawh chuan chutiang inhmuhsitna rawngkai chu hriat nuam an ti ve hauh lo thung. Taitea pawh chu a then sak sak mai reng a. Chutah le, Val upa chuan Tan rule han ti tuarin anni pahnih inlen hleih em em mai chu an han inkuah ta chaih mai a. Buka chuan vawrh nawlh tum chuan a kut bawr hraw em em mai chuan a han ṭham bet a. Mahse a rin ang reng a ni ta hauh lo mai le. Taitea han ṭang tak tak chu a taksa te chu a khauhin a khauh tlat ringawt mai a. A kuah lah a rem lovin a te tham lutuk chu a kuah nghet hlei thei si lo. A kut tha chak zet chuan a tham nghek nghek mai a. A lo entute pawh chuan an rin anga bukan a vawrh nghal mai lo chu bak an tiin Ngur Ava chuan, Buka, dim hlek suh, a lo ti lung lung a. Tlanga pawh a zahzumna leh inkil tawihna pawh hre chang lo lekin, Taite, tang rawh, a lo ti ve tuar tuar a. Chutah le, Taite chuan tan han la thutin palian leh chak a sawi buka chu a kang ta vui vui mai. Chutah chhuat khuar dum khawp chuan a han vawrh zui ta teh reng mai a le. An mak ti lutuk chuan thawm chhuahna chang hria lah an awm hek lo. An ka ho hlawm mai a, an reh thup mai a ni. Buka lah a palian thamin a tlakna zawn chhuat maupum ram pawh chu a keh thawt thei hial mai. Chutah han thaw hawkin muang chang chuan a rawn tho chhuak a. Amah Buka ngei pawh chuan mak a ti lutuk chu a meng bial kawl kawl mai a. A thinrim bawk nen a sen ṭun tawh mai a ni. Chutia a rawn tho leh ta mai chu mak pawh an ti zawk a. A insawhnat an lo ring hman hial zawk a ni. Mahse na erawh a neih hmel loh hle thung. Val upa pawh chuan mak a tiin a thu lo hriat ruk nen chuan a induh sawt hle in a hre ta a. He nau hi en ang ngawt a ni dawn hauh lo mai ti rilru rauh rauh in, Aw le, a thawh khatna ah zawng Taitea a chak tlat mai a han ti tham tuak a. An lal fapa ngur hlira pawh chuan mak a tiin a palian zawk a han kang ta vu vu mai kha a ni pawh chu a rawn ding chhuak awk awk mai a ni. Chutah val upa chuan, Aw le, a thawhhnihin a han bei leh law law ula tiin Buantualah chuan a rawn pen chhuak leh nghal a. Taitea pawh chu a ute chuan lo fuiin, Hlau reng reng suh aw, kan awm tih i hre reng dawn nia an lo ti ve bawk a. Tlanga pawh a lo tang bawk aniang, a thlan a lo tla phung mai. Buantualah chuan han pen chhuak dun lehin an inhmachhawn leh ta ran mai a. Chutah, Taitea nak nem chu pawh thlak tum ang hrim chuan Buka chuan han ṭham nghekin a sawk thla thei mai awm e tih mai tur hi a ni. Mahse Taitea lah chuan na ti hmel reng a pu hauh si lo. A na tuar hmel hmuh tumin an han thlek thin a. Mahse a ni lah chu a lo nui var var mai si. Tichuan le, buk a nak nem chu Taitea chuan amah a tih ang chiah chuan han ṭham sak ve in. A tha chak tak mai chuan a ṭham hneh bawk a niang. Buka chu a ṭhen chawk chawk mai a. Taitea a ṭhamna pawh chu a thlah dul raih raih mai. Chutih lai chuan, Aw le, ṭan ru le, tih thawm a rawn awm takah chuan Taitea chuan han ṭhamna zual sauhin Buka chuan a nak nem chu tla thei tak ngial dawn a hriain a che ṭha ngam tlat lo. Rei pawh an innawr hma chuan tha chak zet mai chuan Buka chu han chawi kang leh lawpin han virpui pah chuan an thlawh chhuak leh ta lawp mai a. Zawlbuk bang deng thawm leh ek tuar thawm chu an hre rual thawt a. Chhuat lai tla thum dawt thawm chuan a rawn zui leh nghal zat mai bawk a. Bela te unau leh Tlanga te au thawmah chuan midang pawh chu rawn harh chhuakin an mumang zawng a ni bik lo tih hriain thawm an chhuah ta hulh hulh mai. Rei vak lovah chuan Buka pawh chu rawn harh ve leh maiin zan a rei tawh avang chuan Val Upa chuan, Aw le, mu phawt ang aw. Naktuk lama hnathawk leh tur kan la nih hlawm kha a han tih takah chuan tuman bengchheng dang siam zui tawh lo chuan an mu ta diak a. A tuk zingah chuan an tho hma hlawmin nizan thil mak boruak khan tuk dang aiin a thaw hma tir lo thei lo. Raltawna Taitea chu an lo rin khum chiangin chutiang pian ṭo ṭha lo leh hmel ṭha lo ve tak mai mi ang tur pawh an rin lovin An khua in zahnih dawn buan chak a han vawrh thum dup dup mai khan an mut reng a ti tui thei tlat lo a ni. Taitea te thian dun leh a u te pawh chu an bang bik lo. Hma zetah tho chhuakin khua eng chiang awr awm mang e tih velah chuan an haw fel der tawh a. Tlanga pawh mahni in lama haw tlang nghal mai lo chuan Taite te in lamah chuan a peng ve bawk a. An nu leh pa te meuh pawh chu an lo la tho chhuak lo a ni. Mahse mut hmunah erawh an harh kar tawh thung a. Chutia an fate an rawn rik tak tak takah chuan rawn tho chhuak vatin an unau mai bakah tlangah a rawn tel tlat bawk nen an lo khaw dang sial melh deuh hru a. Anni ho pawh chu nu ber meichhemna bulah chuan rawn thu khawmin pa ber pawh vaibel beng nuap nuap chung chuan tap kawmah chuan thut hmun a rawn rem ve bawk a. Chutah, Umm, a engti zia a, tukin chu in va rawn tho hma ve maw? Ti tur in nei em ni? a han ti a. Ngenga chuan a upa ber nih manah lo chhang thuaiin, Nei teh suh ei. Nizan lam kan boruakin mut a ti tui chiah lo va nia nge. Tukin zet zawng, kan tho hma hlawm khawp mai, a han tih chuan an nupa chuan Ngenga chu an melh rual thawt a. Chutih lai chuan an nula pahnih te pawh chu rawn tho chhuak ve nghalin tui um hun hmunah chuan an hmai an han phih nghal bawrh bawrh a. An inhruk fel hnu chuan Anni pawh chuan tap lama an nuṭa te leh an nu leh pa te ṭhut khawm ṭhapna lam chu an rawn pan zui ve nghal a. Ngenga chuan, Nizan zet chu kan val upain kan rawl thar Zawlbuk kai tira kan la buan loh te zan in chu kan buan ang. Kan khua hian pasal ṭha leh buan chak hmingthang khawp kan nei lohna lah a rei ta e. Chu lamah chuan kan intuai thar ṭhat deuh a ngai a ni, tiin a rawt a. Kan len haw chuan an inbuan ta hlawm a. Naupang tha zawng, a lo naupang tha deuh tlangpui mai a. Taite te leng pawh chu rawn haw ve in, Taite chu ro dawlah an buan tir a. Kan lo lainat deuh hle mai a. Mahse an han inbei tak tak mai chu Taitea zawkin a vawrh ta mai si a. Chuta an tlawm la tawng han duh tui lo deuh kha kan inbat deuh viau mai a. Mahse chutia a vawrh tak zawkah chuan Buka chuan, Khawnge, keiman kan bei ve teh ang. Khatiang mitling lo kha rawn tiin ka thinin a tuar ta bik lo va, ka ding chhuak ve nghe nghe a. Bela lah insum thei bik hek lo, kan tho ve chhen mai a. Ani kan khawpa lian berin Taitea bei a tum chu Inhmuhsitnaah kan ngai lo thei lo tlat a ni. Mahse Taitea'n chutia amah beih tum chu lo hmachhawn ngei a duh tlat si ah chuan lungdam chiah lovin kan lo thlir lo thei ta lo va. Chuta an han inbei ta chu le. Rina lova vuttui thlawr bel tih ang maiin. Kan mak ti lutuk chu kan hawi hau hlawm mai a ni. Taitea chuan kan buan chak. Saibung pu rual tia kan fiam thin hial chu phawiin a vawrh ta hial mai a nih chu mawle a han ti chu. A pa phei chu a tho chhuak zawk mai a. Chutah muangchanga han thu lehin Raltawna chu mak ti em em hian a melh kuau reng mai a ni. Ngenga chuan han sawi chhunzawm lehin a thawh hnihna an han bei leh chu. Taitea nak nem chu sawhthlak ngei tum ni mai awm hian Buka chuan a han thram mai a. Kan lo hmu chiang bawk a. Engtin nge Taitea khan tha a chhuah theih zawk ka ti rilru hial a ni. Chuta an han tan leh ta chu. Reilo te ah Buka bawk chu a kang leh ta vu vu mai a. Bang deng dawt khawpin Taitea'n an vawrh leh mai chu tiin thil thlen dan dik tak chu a hrilh ta vek a. An chhungkaw han hlim dan zia chu sawi thiam rual a ni lo. Pa ber chuan, Umm, a va mak tehlul em? Eng pawh ni se, a lawm nan kan arpa chhiar khuan kha talh teh u. Tlanga pawh hian bar nghal rawh se, a han ti a. Chutah, Khawnge, Lal inlawi pawh a chak awm na ngiang e. Tikhan lo inkawm teh u, tih pa nui leh hukin a chhuak zui ta nghal a. Chutia Taitea pa a chhuah fel hnu chuan Tlanga chuan, Kei zawng, ka va haw zawk ange. Ka chhungte kam thawt pawh ka chak ve e, tiin a tho zui ve nghal a. Taitea chuan, Khaia, chutiang tur a ni lo. Kubela nen va kal ula, rawn phei rual leh zawk rawh u. Chutin keini inah inthlahrun a ngai lo ve. Ka thianah i inngai a nih chuan a han tih chuan Tlanga pawh chuan, Aw le, chuti a nih zawngin kalpui ka ngai lo vang. Ka rawn phei leh nghal zawk mai dawn nia a han tih takah chuan Bela pawh chuan a kalpui ta lo va. Lalpa run chhungah chuan Lal fapa te chuan nizan boruak chu an chhungte an lo kam thawt ve nasa mai a. Lalpa leh a chhungte lah in mak ti em em leh tawng nachang pawh hre lek lo chuan lo ngaithla in an mitmeng danglam chak lutuk leh an chil thli far lo chauh khawpa an ngaithla tui te chu a lo hmutu awm se zawng an nui nasa hle awm e. Lalpa chuan chu Tak tak chu a ni si a maw? tiin a han nui leh huk thin a. A fanu te ho lah an lo nui ve leh hak hak thin bawk a. An tlum ber ngur hnehmi erawh ri hauh si lo hian a lo nui ver ver thung a. Chhungkua an nuih ho nasat ber tum a la ni hial mai awm e. Chumi tuk chuan Kawlhawk khuaah chuan Taitea chanchin chu a khawkhahin a khat hi a ni hrim e. An sawi lohna chhungkua reng a awm lo. Amah la hre chiang lo lah an tamin an han inhrilh chiang leh thin bawk a. Pate reuhte hmelchhe deuh a ni mai tih chu an inhrilh chian dan a ni tlangpui a. A nunzia lah hre chiang tumah awm hek suh le. Han inhrilh fiah viau pawh a har ve bawk em a ni. Tlanga haw ta pawh chuan a chhungte a han hrilh chu mak an tiin a pa meuh pawh chuan Uai, chutiangin thahrui a lo nei a ni maw? A va mak bawk ve. Chutiang turah reng ka lo ngai hauh hleinem maw? A va mak tak ve aw tiin a nu pawh chuan, Ngawi teh, a ni thei dawn em ni? Kan khawbuan chak buk a lah saw. Saibung pawh pu zo hmel a nih vei nen chuan le. I thianpa chuan a vawrh ngei a maw? Awi harsa ti zet chuan a lo ti ve bawk a. Aw niang chu, ka hmu chiang alawm mawle, Tlanga chuan han tiin an han nui leh ngawt thin a. A mak bawk em a ni. Awi zawng a har ngiang ta ve ang le. Chutah Tlanga chuan, A pa in a lawmawm emai, tukin chu arpa chhiar khuan kha talh rawh u tiin kei pawh haw an phal lo a, mahse hrilh ka chak si cheu a, Ka rawn haw lawk a nih hi. Ka kal leh thuai loh chuan a han tih chuan, Awi, a va lawmawm dawn ve le. Kan van nei hle a ni. Mi tha fa thian i han nei ta hlauh mai chu a nia le. Taitea lakah pawh that chhuah hram hram thin ang che, an lo ti ve vat a. Hmanhmawh ang reng takin tlanga pawh chu a chhuak zui leh ta nghal a. An tukthuan bar pawh chu an hlim tlangin Pu Laibata chuan, Taite, Nang hi in unauva ram chhuak peih ber i ni a. Hei tunah lah tlangval i ni tawh bawk a. Ka silai hi i kutah awm teh se aw, a han tih chuan Taitea pawh chu a lawm kher mai. Silai nen meuha ram chhuah chu a chakin vawi khat mah a la lek chhuak ngai hauh lo va. Amah hian beisei enah a en lem lo bawk nen. A pa lahin hetiang zawng hian a la sawi hmuh ngai bawk si lo. Chutia a pa in a kutah a han dah ta mai chu a lawmzia chu a hmelah pawh a lang chhuak ve hial mai. Umm, nang hi zawng i danglam tlat a ni. Kan khawmuantu i la nih ngei ka beisei a han ti zui leh zat a. Taitea pawh chu a nui ve var var mai. An bang laia a pa silai inkham zar mai chu chawbar pah chuan a melh a melh tawh mai a. Vawiin lam hna enge thawh tur a awm em te chu a han ti ve a. Ngenga chuan, Ngawi teh Taite, chu lam zawng engmah enghelh tur a awm rih lo ve. Thingtuah ni se hei i farnu ten an chhep er ur a, vahsan lak lah kan la tan lo bawk nen. I duh hawi hawiin i thang thei ang, nui chung chuan han tiin hna chungchangah zawng pa ber ai pawhin Ngenga hian a ngaihtuah zawk avang leh pa ber erawh lal in mawi reng a ngaih avang chuan Ngenga kutah hian an dah deuh bawk a ni. Chuti chu tlanga vawiin chu vak chhuak ang aw a han ti a. Arpa chhiar khuan sa chu an puar puiin tlanga hmui hmer ei ngai lo ta phei chuan a lim hnem ngiang e. Chaw te an bar kham hnu chuan Taitea chu insiam zung zungin a pa silai chu Fungki nen silai muip nen chuan a han en fel leh te te a. A inpeih hnu chuan tlanga nen chuan an inzui chhuak ta a. Khawlai dunga an kal lai te chuan a lo hmu apiang mai chuan an hmu duhin an lan theih chhung chu an thlek zui vawng vawng zel mai a. Saw Taitea an han tih ngawt pawh chuan khawimaw tiin kawngka ah chuan an rawn dak chhuak fer fur zel mai a. Tunah zawng an khaw milangsar ber a ni hawt mai. A hmelchhiat chu an hmuh mai a ni deuh ber a. A chakna chuan thu a sawi ringin an khaw buan chak ber an ti lo thei lo zawng a ni. Tlanga te in an thlen chuan a chhungte pawh chuan a hma an hmuh ang ngawt chuan an lo hmu ta hauh lo mai. Tunah zawng Taitea chu a palian thar thut emaw tih mai turin a tenna chu an hmuh hmaih a ni tawh ber mai a. Tlanga chuan, Ka pa, vawiin chu thianpa nen hian kan vak chhuak dawn a nia a han tih chuan, E khai, chu zawng in duh a thu a ni mai lawm, lo ti ve vatin Tlanga pawh chu a insiam zui nghal a. A nu chuan, In tukthuan bar te chu in puar meuh maw? a lo ti a. Tlanga chuan, Puar teh reng e, ka chaw ei tawh a ka la puar ber tum a ni hial ang chu. Ei chin tawk ka hre lo hial a ni, a han tih chuan an nui dar dar a. Tlanga a insiam zawh chuan an chhuak zui ta nghal a. Taitea chuan hman deuha a chak sah khawlna lam kha pan puiin tlanga te in chhe lutuk chu sak that pui phawt chu a thil tum ber a ni. Mi in an hmuh dan pawh a danglam ve deuh a beisei ru deuh a ni. A sahna hmun chu a hla lo bawk a. Rei lovah chuan an thleng thuai a. A thingtuai dah ho bulah chuan Taitea chuan han dinpuiin, Thianpa, hei hi hmanni khan ka sat a, in inchak tura ka ti a nih hi. Tirawh, vawiinah thlen kim vek i tum ang aw a han tih chuan Tlanga chu a meng bial kawk mai. I ti tak tak em ni? I sa a ni tak tak maw? Awi ngam chiah lo chuan a han ti a. Taitea chuan, Aw ni e, ti rawh, muangchang lo teh ang, tih pah chuan ramhrui chhah tur chu a han dap zui nghal a. Ramhrui chuan an put tur chu han telin, Taitea chuan thingtuai chu amah aia lian fe mai hian a han tel khawm a. Tlanga chuan han en vung vungin, Thianpa, kha kha put i tum em ni? Mak tih hmel zet a en pah chuan a han ti a. Taitea chuan, Aw, ni e, ka put lovin tunge pu ang ni? Nui var var chunga lo ti letin Tlanga chu a hrilhhai hmel kher mai. Chutiang em em chu a pu zo dawn em ni? ti rilru rauh rauhin. A put tura tel let aia tam zet mai hi a ni a. Melh zauh zauh chung chuan, Khai a, em em a, a han ti leh nuah nuah thin bawk a. Chutah Taitea chuan silai a la ak zui leh ta nghal nen. A silai lah a tan chuan a sei lu hrat a ni si. A dawtin leh hawlh lo chauh chu a ni e. Tlanga chuan a put tur chu han pu nawlhin a kal tan dawn tihah chuan Taitea pawh chuan a han pu ve nawlh mai chu. Tlanga chuan mak hi a ti a ni. A dinchhuahpui zovin a ring hauh lo kha a ni a. Mahse a ko kitchen lek a sang Taitea chuan rih pawh tih hmel loh zet hian Ti rawh le, kal ang aw, han ti zang vahin a kal zui ta nghal a. Theihtawpa chaka a kal chung pawh chuan Taitea chuan a rawn um pha thei reng mai chu mak a ti thlawt a ni. Engkim mai hi mak zo vek ni ber hian a hre tawh a. Rei vak lovah in chu thlengin tualah chuan an han tung thulh mai chu it awm tham tak hi a ni. Inchhung atang chuan pa ber chuan an thawm chu hria in a rawn bai chhuak auh auh va. Kha, eng tur nge rawn ti bah nuaiin Tlanga chuan, Hei, thianpa hian kan inchak turin hmanni khan a lo sat khawl teuh chu niin thiar a rawt miau mai si a nih hi a lo ti thuai a. A pa chuan, Awhawhaw, a va mak teh lul em ve, Taite, han ti vang vangin a lung a chhia a ni tih chu a hriat reng mai. Chutiang te chu i naute ho nen pawh inthiar ve bawk ang chu mawle, a han ti a. Taite chuan, A ngai hran hleinem. Hei, ka hman tho alawm. Ti rawh, i kal leh phawt teh ang, han tiin an liam zui leh nghal a. An putna hmun hi a hla chiam lo bawk a, an kal nghat nghat mai a ni. Chawhnu her bawiah chuan an thiar zo ta hial a. An thang hlan chuan Pu Lenga chuan Taitea put te chu lo bel chiangin, A va han mak bawk ve maw? A rapthlak thei zawk mai dawn alawm maw le? Ama tha chauh te hi a ni lo deuh a mawn le? a ti rilru hial a. Taitea thingput chu a thlek nawn chen reng mai a ni. Chutia an rawn put zawh takah chuan Pu Lenga chuan, Taite, in chau awm si a le. Hei, zufang kan nei a nia, rawn haw phawt teh u han tiin anni pawh an chawl a hal ve tawh bawk nen. Luhka ah chuan zufang chu an hawp dun karh karh a. Umm, khua tlai lam deuh tawh bawk nen. Ti rawh, sa i han zawng chhin teh ang hmiang. Thal kha i nei tiraw? Taitea'n a han tih chuan Tlanga chuan, Nei teh nang mawle, hetiang lam hi ka la ti ngai hauh lo, ka lo ngaihven hran hleinem, nui tha chung hian a han ti a. Taitea chuan, Aw le, a tha tho ve, min zui phawt mai la, ka ta kha i rochun mai dawn nia tiin an chhuak zui leh ta nghal a. Ramhnuai chin an han thlen chuan Taitea chuan, I beng kha han chhi vang vang teh, a han ti a. Tlanga pawh chuan a beng chu a han chhi ve vang vang a. Sava chiar nauh nauh thawm bak engmah ka hre lo, a han tih chuan Taitea chuan, Umm, a tha e. I la tih ngai lo va ni a. Ramhnuaiah chuan kan mit ai mahin kan beng hi kan chhawr tangkai thin zawk a nia. Tunah zawng Ramhnuaia thawm dim dan i zir phawt a ngai a ni, tiin thawm dim dan thawm dim dan te chu a han hrilh a. Tlanga pawh chuan Taitea thu chu a kawi a ngil a zawm mai chu tha in a hria a. A theih ang tawk tawk chuan a bei ve sauh sauh reng a. Reife chu tianga an han kal hnu chuan Tlanga ke te chu kham ngawih ngawih in thawk a han la halh a. Taitea pawh chuan hrethiam takin, Aw le, Tun atan chuan duh tawk ila, nangmah pawhin i lo chhunzawm zel ang a, thil pawimawh tak a ni tih hria ang che. Thawmdim kan thiam loh chuan ramsa kan hnaih thei ngai lo, tiin tikhan helai velah hian lo bei leh la, ha lutukin tih kher a ngai lem lo va nia. Kan piah mual sawk a va thlek chhin ang e, tiin a kalsan ta a. Chutia Taitea a kal tak hnu chuan Tlanga pawh chuan a han bei zui leh ngial a. Hahthlak a tiin, Ka tih mi a ni ve lo va niang a ti rilru hial a ni. Mahse Taitea khan lo zir zel rawh a ti miau mai si a. Theihtawp chhuah ve chu a tih turah a ngai tlat a ni. Taitea pawh chuan an piah muala sakhi per tlat tlat thawm chu a hre reng a. Mahse tlanga nen an nih chuan an ti tlan dawn tih a hre chiang bawk nen a kalsan ta rih kha a ni. Reilotea a thawm hriatna chu thleng pheiin sakhiin hnah peta a han zuang leh zak thin chu thingkung phen atang chuan a thlir reng a. Chutah a silai chu han lek kawhin a duh ang thlap chuan han tin vang vangin a han hmet puak dur mai chu le. Chu sakhi zuang lai tak beng bulah tak mai chuan a va verh siah mai a. Sakhi pawh chu a tla zawi hnawk a, han che zui leh tur reng a awm tawh lo. Chutah hmanhmawh hauh lo chuan han hnaihin an kiai sak a. A silai chu ak thain sakhi chu a pu nawlh a. Tlanga awmna lamah chuan a let leh ta vang vang a. Rei pawh a thang hman lo tih a silai han puak thuai thawm chuan tlanga chu a ti phu zawk mai a. A va ri hma ve maw tiin an piah mual lam chu a thlir vang vang a. Rei vak lovah chuan thawm pawh a hriat hauh lovin a bul maiah chuan sakhi pu zar chung chuan Taitea lo ding reng mai chu han hmu thutin A phu dawrh nghe nghe a. Khai a, i thawm ka hre hauh hleinem. A va mak bawk ve maw tiin a ringhlel rum rum mai a ni. Taitea pawh chu lo khi ve sakin, Umm, a ni maw? Ti rawh, i haw phawt teh ang a han tih chuan Tlanga chuan, Khawi, sakhi kha ka lo pu ang tiin a han laksak ve vat a. In lam pan chuan an inzui haw leh ta a. Ni tlak hma chuan in chu thlengin tlanga te luhka ah chuan sakhi chu an han nghat a. Taite chuan, I pa sava pun la, i chan nghal vat teh ang. Kan tlai lutuk dah ange a han tih chuan tlanga chuan, A khai, in inah kan chan dawn lawm ni a lo ti ha a. Taite chuan, A ngai hran chuang hleinem, a in ang reng tho alawm a lo ti mai a. Tlanga pawh chuan a pa chu va ko thuaiin, chutia an luhka sakhi an lo zalh zar mai a han hmu chu a lawm kher mai. Taitea chu mitmei a han rawnin, ani lah chuan, I chan nghal thuai teh ang u, a lo ti sam et mai si. Sawibuai pawh tum ta bik lo chuan an buaipui zui nghal a. Amah Taitea bawk chuan a awlsamin a chan zung zung a. Anni chuan an lo dawmpui ve fang lek chu a ni e. Reilotea chuan chan fel thuaiin Taitea chuan lalsa tur leh a duh tawk a lak hnu chuan a check pawh chu la ta lovin, Umm, hei hi a tawk rih e. A bak kha chu lo buaipui tawh mai ro aw tiin ka tlai luang e, ka kal mai ang tiin a kal zui ta daih a. Engmah han sawi ngaihna pawh an hre lo. An auh zui pawh chuan Taitea chuan hre lo ang hmiahin a kal zel mai si a. Kar lovah a liam zui ta thuai a. Pu Lenga chuan, I thianpa zet chu a va huam hauh lo bawk ve mawle tiin Taitea liam tur chu a thlir zui vawng vawng a. Chutah, Umm, min duhsakah ngai mai ang aw tiin inthlahrung ru tak chung chuan an che zui sawk sawk a. A check te chu an chhum nghal hluah mai. Naupang tual chai pawh rawn haw ve hlawmin an hlim thawm chu a tha kher mai a. Mahse thenawm hnai vai nei lem lo ta chu tumah rawn dik dak an awm hran lem lo. Zanriah an bar kham chuan tlanga chu hmanhmawh zeta chhuak vatin Taite te in lam chu a pan vang vang a. Anni pawh chuan zanriah an lo bar kham ve chiah a. Pu Laibata chuan, E khai, lo haw rawh khai. Zanriah i bar tawh em ni? a lo ti vat a. Midangte pawh chuan an lo cheu au ve thuai hlawm bawk a. Tlanga chuan a rilru te te chuan, Aw, nangni chhungkua zet hi chu in awm mang tak e ti rilru rauh rauhin, In heti vang hi a nih ngei dawn hi. Ka thianpa reng a rilru a that viau mai ni, a ti rauh rauh mai a ni. A ni lah tak a, rei pawh an la inhre hauh lo nain Taitea zar hi an zo ta malh malh bawk nen. Chu bakah a hriat hauh lovin an in tur chak a lo chhuah diam mai te kha a rilru that zia a lang chiang hle in a hria a ni. Chutia an han inbiak lum lam hnu chuan Pu Laibata chuan, Kan lal chhungkua pawhin nizan in boruak chu an rikpui nasa ve hle mai. Vawiin nilengin Lalpa meuh pawhin a sawi bang thei lo chu a ni e. Ngur hlira pawhin mak a tih ziaha hipin a sawi deuh reng mai. Ka zinna ka hruai chak teh a nia, nui huau huau chungin a tih ve chhen kha a han tih chuan Taitea pawh chu a lo hlim rilru kher mai. An titi tuia talangin Ngenga leh Bela te pawh chuan an lo chhuahsan daih tawh chu niin Taitea chuan, E khai, kan tlai tawh mang e, tirawh, Zawlbuk i kai thuai teh ang tiin anni pahnih pawh chu an inzui chhuak ve ta a. Zawlbukah chuan tlangval ho an lo kim thup tawh a. Val upa chuan, Aw le, naupang thu awi lo deuh chu khati tal khan kan zilh hau thin tur a ni. Ni e, thiam thu sawi dawn chuan sawi tur zawng kan nei vek thin a nia. Mahse han ngaihtuah thuak pawhin Thil dik awm ang hi chu a hriat mai a nia a han ti a. Chutah, Aw le, a duh duh chu a len chhuah theih tawh e a han tih takah chuan tlangval ho chu an chhuak zui nghal sap sap a. Tlanga pawh chuan mitmei a han rawnin pawn lam hawia Taitea a lo buk nghat takah chuan an inzui chhuak ve ta nghal a. Taitea chuan, Ngawi teh thianpa, lenna ngaia birh tluk tluk reng mai chu. Miin hauh tuk turah min dah palh ange. Zan in chu lenna i sawn ve chhin teh reng ang hmiang tiin an nui dun hak hak a. A nih khawiah nge kan len ang? Tlanga chuan a han ti a. Ka hre chuang nang, tute inah pawh len mai tur alawm. Min duh vang leh kan duh vang a ni chuang hleinem tiin A nunphung chu a thlak ta hle tih pawh amah ngei pawh chuan a inhre chiang a. A pa zilhna kha a hlu hle tih a hre chiang a ni. A hma aiin a nun pawh chuan awmzia nei zawkin a hre tlat a. Chuvang chuan mi a phak lohna chu hre duh bik lovin in inkil tawih reng a tum tawh hauh lo. Tirawh, tlangval dangte thawm ngai changin i kal ve mawp mai teh ang. Tumah han hriatchian leh lenkhung tur meuh chu ka hre bik lo, a han tih chuan a hniak tam lam lam zawh tum chuan an kal ve ta ngawt a. Hla vak lova tlangval inzui luh ham hamna chu pan ve rawiin len luh an han dil ve thawr mai a. Inchhung lam atang pawh chuan lo chhawn vatin Anni pahnih chu an lut ve ta rawi a. An khaw nula te lah an naupan deuh laia a hriat bak tumah han kawm leh hriat belh a nei tawh hauh lo va. Taitea pawh chu mikhual ang chauh a ni ve tho mai. Tlanga lah rintlak ni bik hek suh. Khawiah mah leng ngai bik ta lo chu. Mahni khaw tualah ngei chuan an khual pang hawi hu hu chu a ni deuh ber mai e. An nula rim tur chuan lo be ve vatin Taitea chu mi sawi eng atang chuan a lo hre nghal mai a. A thianpa erawh a hre chiang bik lem hlei lo va. A lo felin anni pahnih pawh chu a lo be ve bawrh bawrh mai a. Taitea leh Tlanga chu han inmelhin an khi leh var var mai thin a ni. Awle, Bunglina chu tikhan a lo tawp leh ta a, Bungngana pawh min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.